Ole tuna hian pen card siam dan ol sam de man choi lo kan endon ni ama saberin income tax India I filing hi kan sar cha Google a chuan kan sar no I filing homepage ha kan lut lenga chumi zo a yang hian a ron langa go new pen a kan lutanga chuan Aadhaar card kan submit anga chung bera hian a dot a hian captcha card captcha code hi a inziak ang chiah hian a hnuai hian kan fill dawn ni engmah bella a horop te horop pui duh na hman kha theilo a inziak ang chiah hian kan a hnuai hian kan fill a panga chuan chumi zo a confirm hi kan tik anga confirm kan tik zo hian heta a hnuai ami generate Aadhaar OTP hi kan click le dawn ni kan hriat tur chu kan OTP kha Aadhaar card nena kan link sim card a khan a thleng dawn chu wang chuan Aadhaar card le sim card kha kan link nge kan link na mobile kha kan bul hnai awm tu ni chuan ta khan khami a OTP run thlenga ta khian kan dah lutanga chumi hnuwa validate Aadhaar a hian kan lutanga chuan ta hian kan Aadhaar kha ron lang anga chu keimah ni kan nih chuan I accept that tih hi kan click anga submit pen request kan click lenga chumi hnuwa tian a ron lang anga check status hi kan tianga tiang hian a ron lang le kan Aadhaar card a kha kan submit le nga langa Aadhaar card a kan submit a hnuwa heta a hnuai le mi captcha code hi a hma kan tiang che khan engmah bel lo engmah paih loin ti kha kan submit le anga chuan kan soi tawh ang khan Aadhaar card le kan sim a kha kan link nge tur ni chuan tah hian khami kan OTP ron thleng a kha kan chulut anga chuan OTP a kan chhut lut zo khan a hnuaiah hian submit a kan click le ang hi time limit nei ani a chuwang chuan a rang theng ber kan ti ngai a chumi hnuah hetah hian kan Aadhaar card number tawp ber le kan pen kan success na kha a awm anga chuan minute sawm ngah tur ani ta ni chuan minute sawm kan nghak wang ta a chumi hnuah minute sawm hnuah a ngai ang chiah khan income tax kha Google a kan search le anga chuan kan lut lenga a tira kan tih ang chiah khan income tax home a khan e-filing home a hian kan lut le anga chuan chumi zo a a tiram yang chiah khan a ron lang anga get new pen le check status download pen a kha kan lut anga chuan Aadhaar card kha kan chulut le dawn ni a tirami ang te khan a hnuaiah code a kha kan copy lenga chuan chumi hnuah kan submit le mai dawn ni kan submit tawh hnuah tian a ron lang le anga kan hriat le tur chu sawi tawh hnu ang khan sim card le Aadhaar card kha kan link tur ani a chuan chumi link na sim card ah chuan hemi OTP hi a va thleng dawn ni midang kan siam sak pawn midang kha kan bul atangin an awm hla tur ani lo khami OTP kha time limit nei ni a time limit hmaah kan chhut lua kan submit ngal vat angai ni chuan OTP chu ron thlenga kan chulut le ta kan chhut lu zo a hnuaiah submit ah hian kan click lenga le download thein a lo awm ta ngei a chuan pin hi a hnuai ami hi note hi uluk deuh kan chhiar anga hei kan download anga PDF file in a awm dawn ani chu kan open anga chumi chu kan open a kan pen kha a number vel keimah ni details kha a ron lang dawn ani chumi open tur chuan password angai ta ni chumi password chu keimah ni pian ni le thla le kum kha a inchawm vekin i kan chulut dawn ni chu kan password tur tihna ni ta ni ole tian kan open ta PDF chu kan va click ta
open na ron dia kan open the password me ron di la chumi password tur chuan a hma kan soi to ang khan kan pian ni le thla le kum kha a in zom vekin space engma da lovin kan chulut don ni entin nan sang khat zakwa somko kan piang ni chuan august ni thum thlariat sang khat zakwa somkwa ti kha kan chudon ani kan chut zo a open hi kan click anga chuan kan pen card chu ron lang to mai don ni hemi a hian apoi mo ber le kan thriat reng tur chu hetlai a hnuaia a sena ka thai bial hi kan pen card number tur ani ti kha hrengi mani ta tur lo chauh pawh a siam theia ma se phone nei tu aadhar card nei tu kha kan bula a awm reng anga ni otp thlan dawng khan i tangkai pui ni chuan midang pawh an tangkai pui dawn chu wangin min lo share sak la min lo like sak la subscribe kha min lo thei ngel sak lo la lo me